Thlirtute, in zavain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Pathianin hun tha hun lawmawm min pe a, Senior Department zirlai kan zir leh thei dawn a Pathian hruaina a zarah a lawmawm hle a ni. Kan hriat leh kan sawi fo tawh angin Hripuiin min la tibuaiin nun dan phung pangai pawn kan la nung thei lo va. Heng ang kara khawsa mek kan ni a, kan fimkhurna avanga he natna la awm tak mai hi pumpelh thei kan ni tih inhrenawn leh ila. Chuvang chuan tul tawpah lo chuan pawnah te pawh chhuak tam lo ila, teivah tam loh te pawh zir ta ila, tin kut silfai leh Hmui hmai tuam kan tih ang chi teng te pawh hi uar zel turin kan han inchah nawn leh a ni. Vawiinah hian zirlai 30 pariatna kan zir dawn a, Bible chhiar tur a rawn tarlan te i lo ngaithla ang. Chronicles pakhatna bung 16 chang 33. Chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng hi Lalpa hmaah chuan hlimin an zai ang, lei rorel turin a lo kal dawn si a. Thing zawng zawng te pawh Pathian rorelna hmaah an la hlim tur thu a rawn sawi a ni. Rom khua mite hnen tirhkoh Paula lehkha thawn bung riat Chhiar tur hi sei deuh hlek a, vai hian ka chhiar lo mai ang a, chang 22, chang 19 atang hian kan chhiar ang e. Rawmbungria chang 19, thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawilo thu thua awm tirin an awm tawh. An duha awm a ni lova a awm tirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, hun harsa leh hun khirh tak kar a awm mai ila, i rawngbâwl turin min ko va, i rawngbâwl turin min dahna hmun a awm. Chung ang te tih hlawhtling chu kan tih tur a ni. Chutiang ang ti hlawhtling thei tur chuan nangman min enkawl a min kai hruai a, i khawngaihna kut chakin min chelh a ni tih kan hriatin i hming kan fak alawm thu kan hrilh a che. Vawiinah hian Senior Department zirlai pawimawh tak mai kan zir leh dawn. Heng kan zirlai atang te hian kan tih tur leh kan mawhphurhna te kan hriat theihna turin kan zirlai te khawngaih takin mal min sawm ang che. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Ka sawi tak ang khan vawiinah hian zirlai 38na thing leh mau chungchang kan zir dawn a. Kan zirlai hmasa lamah khan min hual veltu boruak tih te, lui chungchang leh leilung chungchang te pawh kan zir tawh a. Chung atang te pawh chuan thil siam pawimawhna leh hlutna te kan hre viau tawhin ka ring. Vawiinah kan zir tur thing leh mau te pawh hi a pawimawh zia leh humhalh a tul zia teng te pawh hi kan zirlai hmasa atang te pawh khan eng emaw chen chu kan hre tawhin a rinawm a. I khawvel hi thil awm zawng zawng leh hemi khawvela thil siam zawng zawng hi Pathian thu veka awm a ni a. Chung avang chuan heng thing leh mau nungcha kan tih te hi kan tih che reu nasat lutuk chuan a tuartu chu keimahni kan ni a, heng tel lo hian kan khawsa thei lo a ni tih kan inhriat a ngai a. Heng ti ti che reu nasa apiang leh suat nasa apiang ram hi an buai tawh a ni khawvelah tunah pawh hian. Chung avang chuan khawvelin kan buaipui a, Kohhran pawhin he lampanga hi a ngai pawimawh em em a, kan zirlai angah te pawh a rawn telh zel a ni. Heng hi tleirawl te tan chauh ni lovin nu leh pa te tan pawha thil pawimawh tak mai a ni a, chung ang chungchanga chu vawiinah hian kan zir ho dawn a ni. Pakhatna a thing leh mau tangkaina. Thing leh mau tel lo hian mihring te hi kan khawsa thei lo tih te pawh hian sawi ila kan sawi sual lo mai thei a. Tin thing leh mau han tih ringawt hian a huam chin a zau khawp mai. Hemi thing bik ngawr ngawr leh mau bik ngawr ngawr a ni lova. A rawn sawi zingah hian hnim kan tih te, changel kan tih ang chi te, mau ni chiah si lo, thing ni chiah si lo ang chi. Hnim kan han tih ang chi te, rua kan han tih ang chi te kha tih ang kha ih hrui a zam a zam chi ang te pawh kha thil tam tak a awm a. Khang ang zawng zawng kha a huam vek a ni thing leh mau kan han tih hian. Hemi a thing leh mau ngawr ngawr ni lo hian ramhnuaia heti ang a thing lampang ang chi leh hrui zam kan tih hnim ang thleng mai hian a huam vek a ni tih kha kan rilru in lo hria sela a tha ang e. Tichuan thing leh mau te hi boruak thianghlim min petu an ni a. Thing leh mau te hi kan ngah lo a nih chuan kan ti che reu nasa zel a nih chuan boruak thianghlim kan mamawh ang tawk a hi kan nei lovang, kan tla chham ang tih te pawh hi thil awm thei a nih avangin heng ang Thing leh mau, kan mamawh boruak thianghlim min petute hi kan humhalh hi a pawimawh em em a, anmahni atang hian boruak hip tur, thianghlim hip tur hi kan nei a ni. Chung ang boruak a chu kan tlak chham lohna tur atan heng ang thing leh maute hi kan tan an tangkai em em a ni. Tin, tui thianghlim min petu a ni a, kan tui hnate min chawm nan saktu leh tui min khawlkhawm saktute an ni. Chu chu thing leh mau kan tih ang chi heng hnim, a, thlai hring ang chi zawng zawng te tangkaina a nih chu. Boruak lum leh vawt te pawh min vawn that saktute i an ni a. Tin, eitur, i, kan mamawh hrang hrang heng thei kan tih te, i, Damdawi kan tih eng ti chi te tin eng emaw thil kan mamawh chak leh hmanrua hrang hrang kan neih theihna tur atan chuan heng thing leh mau te hi kan tan hian an tangkai em em a ni. Tin, lei min leh lei lung hetia a luang ral zel a, luiin hetia a lak zel a, khawiah emaw hman tangkai loh te, mihring te tana tangkai pha lo heti awm mai tur ang teng te pawh min venhim sak tu a ni a, thing leh mau te hi mihring te tan an tangkai em em a ni. A pahnihna, Pathian thuin a sawi dan. Thing leh mau pawimawhna leh hlutna te hi Bible-ah pawh hian kan hmu nual tawh a. A pakhatnaah chuan Pathian siam an ni. Heng hnim hring kan tih ang chi zawng zawng, thing leh mau kan tih ang chi zawng zawng te hi Pathian siam an ni a. Dawt lehah chuan mihring ina kan mamawh atana kan hman tur leh kan enkawl tur atana Pathian ina a dah a ni. Chuvang chuan kan mamawh ang kan lo hman te, kan mamawh atang kan tul atana kan lo hman te hi chu Pathian thu hian min phalsak a ni. Amaherawh chu chumi piah lamah chuan kan mamawh tawk ang i kan hman lohna hi a pawi thin a ni. Heng kan mamawh tawk ang kan hmanna te, kan lo ei ang chi te engmaw teng te hi chu Pathian thu pawhin, Pathian pawhin min phalsak a ni. Tin thing leh mau te hi thil siam dang te Pathian ropuina eng nge ni i puangtu leh Pathian inhriattirna hmanrua a ni. Thil siamah chuan a lang a ni. Pathian ropui zia chu Rom ziaktu khan a rawn sawi a, thil siamah a lang a ni tiin a rawn sawi a. Chuvang chuan Pathian ropuina rawn puang chhuaktute an ni. Tichuan, A pathumna engtin nge thing leh mau kan enkawl ang? I a che reu zel avangin khawvel hi a hrehawm telh telh a, hetiang khawvel hi a sik leh sa ah te, boruak thianghlim lo chungchang ah te te pawh tlemin khawvel hi a chhe telh telh a ni tih thu te pawh kan hriat kha. Chuvang chuan thing leh mau te hi engtin nge kan enkawl ang? A pakhatnaah chuan thing leh mau hi kan humhalh tur a ni. Kan humhalhna turah chuan kang mei lakah te ram kang hi a awm zel lohna tur atana kan ven teh a ngai a, ram kang chuan nasa takin min suat sak a ni. Chuvang chuan kang mei lakah te pawh hian kan veng tur a ni a tin, kut hlei avanga han sah mai te, han kih mai te, kan mamawh pawh ni lem lo kih mai ching te, han sah khem mai ching te kan awm a, chung ang zawng zawng te chu kan tih loh tup tur a ni. Duat taka enkawl tur kan ni tih hi kan hriat a ngai a, mifing leh mi changkang apiangin Heng ang thil siam i thing leh mau ang teng te hi an humhalh tha thin a ni. Tichuan thing leh mau phun belh pakhat kan kit a nih chuan khami aiawhtu tur a dangah kha kan phun zel tur a ni. Entir nan ka mamawhna avangin pakhat ka va la ta a, khami aiah khan a dang ka phun leh ang. Ram changkang khawpui thenkhatah te phei chuan thing pakhat miin a mamawh avanga kit a nih chuan chumi aiawh tur chu thing pasarih a phun leh tur a ni tih ang te pawh hi dan ang reng deuh leh kalpui ang reng deuhin ih hmun thenkhatah chuan an lo nei a ni. Chuti ang chuan thing phun lamah te pawh tan lak a ngai a, tin kan mamawh ni lo lak mai mai ang chi te hi kan chin loh a tha a ni. Thing leh mau tel lo hian kan sawi tak ang khan mihring te hi Ih, kan awm thei lo a ni. Chuvang chuan humhala enkawl zel hi kan mawhphurhna a ni tih a kha vawiinah hian lo hre thar leh ila a tha ang e. Tichuan khang te kha kan zirlai chu a ni a. Thuvawn, Chronicles pakhatna bung 60 chang 32 leh 33. Tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum sela, lo leh a chhunga thil awm zawng zawng hi lawm takin awm rawh se. Chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng hi Lalpa hmaah hlimin an zai ang, lei rorel turin a lo kal dawn si a. Kan zirlaite Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.